Jangi te kha run lang le in hlim le tuka thil ayan tum chu mi pakhat chuan run kolin million thum a pelawani chuan apa an tha don thu chuan a run vawa jangi chuan ka kal nga la ngai ti in a thianu chu a kal san director khan jangi te chu lo en thachar charin jingsu chu a kola jangi in boina a to thu chu a shil ngal jangi chuan jingsu ne na changa kol dongin motor chuan a ron ti a jingsu te omna lam chu panin anin hmuna tur hmun a lut chu jingsi le luming te po chu an lo om ve a jangi chuan jaw jingsu pona inbia ang a ti jingsi chuan unau nu I man molu tukani kha thil te hi ei ve phodro ti in a pochu a akuta chuan a van tatlat jingsu chuan anerna sat ema wang chuan thil dik lawa omem ni ti in lo zota jangi chuan engmani lo thu chu alo soye jingsi ke ya chuan ra sakin ading hloya pona inbia ang ti in anin zui chuak jingsu chuan mi pathar I nei to anilom ni abum le che ami alo ti vela jangi chuan chu nga a boina tura om lo thu chuan alo chang mak min pui do ne me ti in a zota jingsu chuan o ka puyang che mahse ti in hotela in mutur chuan a tili a jangi chuan enge soi omja chu alo ti jingsu chuan pui du chuan amani pek ve ngai lom lamudun ngai lo po kan ni lo kha ti in fo chu alo tuma jangi chu alo om sun ngal a hmaya chuan na ben saka jaw jingsu tu ma min pui tu an om lo wanga lo pan chau che kania kalo du ve thin che kha minin chhir tir su ti in a kal sana chung thil thleng chu luming chuan lo mu ve vekin jingsi chu alo shil ve nga la jingsu chu a ron lang ve ngal wat jingsu chuan khoya nge kal don ti in na zota jingsi chuan ka bialnu chap thlem ka ngai ti in jangi chu awa zui abana chuan va wanin ka u in ati chaple to che elo ati a ati ve de uma ma ani ti in ami tui chu a shuk sak jangi chuan aku chu lo da thlak sakin nang ne na infiam na hun hi ka nei lo ti in kal san chu atuma jingsi chuan mahse pui che ka dualom luming in atereu faksak tu tur model amamo dona engzat nge in chiar ti in zot jangi chuan ami tuite shu chung chuan a changa jingsi chuan million nga chu a petamaye jangi chuan engwa nga chung zat pe nge ani thu chu a zot jingsi chuan rei tak ati sak angai don thu chu soyin phone chu alak saka ama number chu a save jangi chuan ti tur poimo ka neya ka kal phota nge ti in man mo tak chuan a kal san poisa khelna hmun chu lo langin jangi chu poisa keng chung chuan a luta an boss ni om tak chu va hmu in hei in poisa tur chu kapa kha chwara u ati jangi pa jangfu sheng chu ron awin chuak le wa tur chuan a ron ti an lo soi sak to wang chuan a pil deuh nuala an boss ber chulai hmun nei tu chu he chuan anaute chu jangfu sheng ngoi tir tur chuan thu chu a pe ju he naute zinga pakha chuan boss ama hi alom ching chit wanga larwa kha alo ti ju he chuan I chelo takle mai ti in jangi chu akal nai jangi chuan a laser ken chuan apuma chuan alo depa in ve na tel lawa kalo kalin ringa mi ati ju he chuan nang nu mai hi ti in anaute chu aman be tira jangi chuan theilo chuan jingsi chu awa text ngal jingsi chuan lo mu in man mo lu tuk chuan jangi omna lam chu an ron pana luming chuan tlan mang tur chuan ati chul jangi chu ju he chuan waina lo shai rui chu tumin nangni ang engma ti theilo hi chu thatma chewila apoilo alo ti vel jangi chuan chwa tura ti ina awak waka asira botol chu la thei hlawin pakhat luwa chuan a khong ke a zu he ban chu a zai sak bok
ju he chuan nang nu mai mai hi man bet ula akor kha phel sak vek ro u alo ti jangi chu an man bet le nga la chwa tur ti in alo tal vak vak jang si chu ron thleng che in engwanga chu tianga chengam nge an ni chu a ron zota pakhat te te chuan a ron soi sa jangi chu kwa in kalo thleng to alom engkima chaveke ati a ju he chuan chianpa khanu khan thisen min cho a ka tinat nge nge yanga ya ni alo ti ve jingsi chuan I khoi rwal rwalin I thi nga lang alo ti a luming chu lo chong ve in chu ti anga an che chu a hauzui shep ju he la chuan Mr. Lu engma ti swal kan nei hleinem alo la ti jingsi ne na chuan tunge kani I shelawa mo ti in akal na ya jingsi chuan botol ke thot khop chuan aluwa chuan alo vua ju he lu chu a thi phung to jangi chuan zoi sap chuan apa an la kol thu chu alo shila jingsi chuan melin ju he naute chuan an chwa ngal luming ne na chuan damdo ina shwai tur chuan a ti a jingsi mi te chu ron thlengin jingsi chuan chulai hmun hwal ngal tur chuan a ti a an kal tur chu ju he chuan tunge kani isha em ju chung ko fa panai chun kani hi ka u nau nu thi to pasal hwal hlui hi jawking shu ani a chwa haula wang che tungei ni ve ti in a zot jingsi churon hoile tin a hnam hming shen ani thu chu soin I du chwa mi ron zong chuak don ya ati a ami te zing an ho tu ber shen ken chuan yang master ani hi engtin nge kan ti don ti in a zot jingsi chuan an soi sak dan tur chu shilin akal sana ju he chuan nang ni hi shen chung ko flying tiger guards in ni mo alo ti shen ki chuan o ni I hlawem ni ti in akuta ko na chu a mer sak vaka an soi sa zui ta bok jingsu churon lang ve in jangi thu soi te kha alo ngai twa neu newa assistant jang chu kolin jangi hne na million nga transfer tur chuan a ti assistant jang chuan inin chen tu amukatia alo ti a jingsu chuan keilo pan tur anei lo ti in phone chu ada jangi te chu ron lang le in jingsi chuan a ina a shwai ri a khuma chuan a mutir jangi churon har thutin apa chan china zot nga la jingsi chuan luming in check up tur ra a shwai thu chu a shil ngai to lo tur chuan a ti a jangi chuan a kut hlam chu mu in pemdam doi ne yem ti in a zot dwa tak chuan a tuam saka jingsi chuan tun hi kalaka inem ve ber chumani hi ichunga engpo thleng se ingai to ma sak ber kani thei to angem ti in a zota an pahni chuan anin en reng chuti lai chuan jingsu chuan kong khar churon kikin hong tur chuan a run ti a jangi chuan engtin nge ni ang ti in a phi ngal chung jingsi chuan shema se poi ka tilawania alo ti jangi chuan engtin nge mi in min soyang u te ngai zong chu sak angin an soi don che asin alo ti a jingsi chuan chu min ngai to ve hle mai alo la ti mai mai jangi chuan min thla thwai ro ti in a bi ru a jingsi chuan kong khar chu awa honge engwanga in lama holo nge ani chu aron zota in chu a en kwal ngal room hong tur cha chu dangin ka bialnu la oma hong lo phot ro alo ti jingsu chuan ole mahse po na I om dan film khurla midangin an shetam tur ani law itana changka ni nei lo chu I nei thei don lo ti kha shereng ro ati a jingsi chuan ka du'a ka chiang miss jangi iti ang mai mai kha chuan ka ti ve hau lawang alo ti khera jingsu chuan alam I chang zo ka mo keile ani in card chu kan boina ani ati mak jingsi chuan keipo ka nei tur chu ka boina ani khatyang jaw chung ko in kai shwaina vel khan min ti boi ve law ka du tak ka na yang ati a jingsu chuan ole I thu thu lom ti in a chwa san jingsi chu ruma chuan lutin jangi chuan akal to ami alo ti thwaya
jing si chuan ka thik deuh tlat tuna mi china kan ti man lo kha ti ang ti in khuma chuan an tlua ka thiang hlimna min lak saka amo chu I phur ngei tur ani ti in jangi chuan nem sonin a tho hluaya jing si chu atum deuh bar to jangi chuan ka ho phot angai kalo in ngei to ang ti in a ho sana jing si chu a khingal vur vur sin chu in thakin ju he khan jing su alova mu a tlon lutuk chuan thil thlen dan te chu alo hrial zot zot ama khoi tu chu shen nam ani thu te chu soin jaw chung kofa pano pangzok ani thu a soya u nau pa nau in a yem ni ti in a zot jing su chuan inga ti in mak chu a ti dewa ju he chuan he nu wang hi ania ti in jangi wine anin lui tir lai chu a mu jing su chuan in mei chati boy chu jangi mo niya ti in a thin chu a rim hle a ju he la chuan u nau pa ani nen hian inin hrenga yem ni ti in ala zot zui jing su chuan eng thil che moi lo ti a ti in asana chu a phela khoi chu atum tamaye ju he chuan ngai dam chu dil chu lin ka u thlarau wang tal po in a u nau pa nei chhun ka ni hi ti in a chap jing su chu in sum sham shamin Canada a I casino hun tur kha ka ti top sakang che ti in a kal sana ju he chu a chap top jing si chu run langin kong khar chu awa honga jangi chu loading rengin enge mo chu a run ken jing si chuan u nau nu enge lo ti do na ti in a khi vur vura jangi chuan nimin wanga lom thu soinan kapa in hei hi petur che in min ti ya a ti jing si chuan lo lu ro ti in chauka lam chu an pan jing si chuan a konga chuan domin lom thu soina ka don du zong te chu I shat kha a ti a jangi chuan ni e mudun chawani lom ni I du kha ti in a fop jing si chuan chutia mutpui du ang chawa a sha chu du lawin a kong shen phel sakatum chu alo danga ilaka chang chu chau ka du lo ti shat kha alo ti jangi chuan engdang ngei du waka ka du chati chu kapumalom mahse ti sa thil ba ka ni lo nakina chuan indu na te chu a top le mai do na lom tu na kanin zom na hi a chhazok alo ti jing si chuan tu na hian enge kan ni ani le ti in a zot jangi chuan ti salam taka partner an ni thu chuan a changa fole atum cha chu luming chu a ron lu thut jangi chuan enge heta ilo ti ve don ti in a zot luming chuan a si hian kol ala thei si lawa soipui tur ka nei alo ti jangi chuan ani chuan lo in bero u kalo vakal masa ange ti in a zakru hle a jing si kal chu luming chuan a zui ngal puitling rim avanam ve te chu ti in a fiam zuk zuka jangi hi u ang chawini en lawani ti ro ti in a zot jing si chuan en lo ti taila alo ti maya luming chuan I u bialnu hluyani so I u ina sha ti hlau lawami alo ti jing si chuan anin chen to lom u angin engtik lai ma in ka en ngai lo boka jangi hi kata ni pum hlom turin ka du ani alo ti mak mai si sin chu in thakin show nei na tura chuan jangi chu run langin jing si nen an message chu enin alo nui vur vura jing si chu asir loka chuan alo om ve reng a konga chuan a run vuan thuta u nau nu hian min ngai to in alo nui le ver ver to ami a ti a jangi chuan min tharo min mu I hlau lo ami a ti jing si chuan a phur om zok ngota lom te chu a ti a jangi chuan ani mo ti in fo chu a han tum chu ti lai tak chuan jing su chu run thlengin a ming an lam ri chu jangi te chuan an she ngala a hlau thok le to hle jing si la chuan ngatan ma ati box si law jangi chuan I u sha ti hlau lo em ni ati le chin jing si chuan jing su chu mu in jangi chu a fop lui khera jing su chuan ron mu in an lam chu a ron pan ngal jing si chuan room pakhata chuan a lu pui ta dai
jing su chuan he nau che dan em hi chu tia ngai to in pawna chuan alo venga a chhunga chuan jing si chuan pawna ka u in min veng boka hei tluka phur awma omlo ti in du thaw tak chuan anin fo pa show chu chan to in jing si chu jing su bula chuan a ron thu a jing shu chuan I bialnu nen chuan chen shan thei po in ni lo ani hi a dot le chuan film khur to ang che u alo ti jing si chu nui vurvurin ole ka u a ti ve maya nimin lam kha ni u naw nui lo pui ti ka sha a jing shu chuan a ti le jing si chuan inin chen to kha ka u naw nu ani to lo alo ti jing su chuan a rei lawang kan ni le vat do na lom ka tel lawin om thei lo ti a she chuak thwai mayang alo ti vela ruan ting chu chu run thleng ve che in a hnunga chuan a ding reng jing si chuan midang du lo nei to ta se nui suk chuan a ti le a jing su chuan chu tiang ani chuan engtin nge ka che don ka shelo a ti muk ruan ting chu chuan keima min nei do na mahse a ngai to na chu kha model mai khamoi jang ye I chak lawang tia ngai to in an bul thleng lo chuan akal le dai jang ye churun langin alo in siam me ka a phe khoka bun cha chu a chunga chuan dar thlang noi lo omin a ke chu a thi a chanu chuan va in lan lo mai ro damdo ina kal zok mayang a ti a jang ye chu angoi reng stage lam churun langin jang ye ron chwa hun chu an ngak chap to a li le ran ting ju churun langin an mani thil ti veka lo ni li chuan akal chwa thei ri don lo thu chu lo shilin stage lam chu an hoya jang ye churun lang thutin angel angmaya in chei chung chuan a ron chhuak mi te chuan moi chu an lo ti le hle a an ding ta thup jing si te u naw pahnih po chuan mitla lo chau chuan an lo en ve boka ran ting ju chuan li chu enin hei hi mo I thil ti ve chu man tlak lo lutuk ti in akal san mak jang ye kal zo tur chu jing si chuan a ke thi chu ava mo a backstage a jang ye lu chu ngai to lutuk chuan an u naw chuan an zui ve ngal jing shu chuan chu tiang taka jing si in jang ye angai to chu makati ve dewa jang ye chu a hau ringot jang ye chuan min pui thei lo ani chuan ikal theiang alo ti jing si chu CCTV en ngal tur chuan a ti thunga jing si chuan thu oi lutuk chuan ole ti in anui vurvura li po chu alo om ve le ring to luming chuan CCTV cha thu chu lo soin police ka umai angai arin thu chu a shila li chuan police a thil hote ani kha alo ti ngal wat jangi chuan thil hote a ka ke ka chat pha theya sin nang hi iwa hlau thong ve I ti ani hia lo mo a ti a li chuan engwangin nge chung thil ka ti ngotang chu mai ba ka fin fial na I nei lo alo ti jing si chuan sha chwa mai a har lawang ti in phone chu a manga jail tan thlenga a soita ka chuan li chu hlau thongin jail tan a thil lian tham lutuk ka ti po ani lawa alo ti pal jangi chuan ini ka ring reng ani alo ti a li chuan I phu tok chawani kha ka ti ni engwangin nge kanun hlui I phor chwa ala ti sham jangi churun dingin a maya chuan a beng soka kha nang po I chan tok chawani kha a ti let jing si chuan police call tur chuan a ti ngala li chuan chutia call tak takan tum ta ka chuan hlau thongin ngaidam chu adil ta chula ranting chu ti tirani thu chu a soita jing si chuan unaw pa I mei chai en ko chalo awa angve ati a jing su chu akal ngal jing si chuan keini lawin miss jiang hi ngaidam dil ro ati a li chuan jiang yi chu ngaidam tur chuan na nge na jiang yi chuan ka ngaidam thei lawang che alo ti ve mak